Awle min lo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk cheu a, i lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna sang ber ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Ka liam e story kan ngaihthlak chhunzawm dawn e aw. Hun leh ni te an her liam a. Pathian zarah dam te a, hun leh ni te han hman hi chuan kum te hi chu a lo liam ve zung zung mai. Tunah chuan kum nga lai a lo ral ta. Pathian zarah lung delh loh thing delh loh na nana chu ka fanu pawh lo lian ve tawh viau mai tunah chuan pasal neihsan dawn pawh ni ila ngam sak tawh a. Hetianga an lo lei kang a, a chhawn chheih theia biak theih hnuah phei chuan keimahni hnen lam aiin ka nite hnen lamah khan A awm nasa zawk a, keirawh chuan ka tum ber chu ka pasal Hmingthanmawia leh a chhungte mithmuhah sang tak thlena hringnun hma lam pana kal zel a, an awh vawng vawng tur leh Hmingthanmawia ngei pawh ka laka inchhir vawng vawng theihna tura ka dinhmun siam hi ka tum ber a ni a, Pathian hnenah pawh ka tawngtai nasa a, ka nun ka uluk bawk a. Kan fanu lian zawk erawh chu a pa te hnenah a awm a, mi erawh chu a chanchin eng vak mah ka hre zui lo a. A chhan chu a pa nen ber kan inbe zui lo va, a pa nen ber kan inbiak zui loh chuan chhungka dangte chu biak zui ngaihna a awm si hek lo le. Mahse an chanchin erawh hi chu eng eng emaw te hi hriat tur neuh neuh chu a awm a, ka fanu pawh dam thain sikul a kal ve zel a ni tih te ka hria a. Tunah chuan kei pawhin Pathian zarah kawppui ti mai ila ngaihzawng ang deuha a en fel tak ka nei a, amahin private in sumdawnna buatsaih a thil deliver lampang a ti thin a, chutiangah chuan kei pawh a manager angin min chhawr a, tlangval upa ve lampang tawh a nei a, kan in kawm ngeiin kan in ngeih khawp mai, mahse pasal han nei a. Nupa a han siam tawp tur chuan tlai khat chu ka fanu chuan amah ka ngaihtuah reuh reuh laiin min rawn be fuh hlauh mai. Chutia min rawn bia chu kei pawh hun rei tak kan inbiak tawh lo vangin ka ngai ve em em a. An chanchin te kan zawt a, a ni te pahnih pawhin pasal an nei a, mahse a ni upa zawk ti mai la Hmingthanmawii te unau zinga A upa ber Umami kan tih thin erawh chu fa a pai a, a pasal nen inthenin in lamah a kir leh a, nau a pawm zui ni ngei tur a ni. A nau hmeichhia erawh chu pasal a nei zui a, ani pawh pasal zu in mi a ni a, a rawn tlan reng mai tih te chu ka fanu chuan a rawn report ve a. A paterina te pawhin fate an neih ve tawh thu te leh Fa pahnih an nei a, harh deuh deuh an nei a, a pi hian a hau nasa thei lutuk a, a hrawk vak vak zel a, tih vel te pawh chu ka fanu chuan a rawn report a, chutiang ho karah chuan chutiang ho zingah chuan ka fanu chu a chei lian dawn a ni a, tih te chu kan inbiak lai mek te chuan ka ngaihtuahna a lo awm a, mahse ka tan tih theih a awm si lo, a nau keiin ka awmpui tawh a, bakah a u nen pawh a u zawk pawh chu awmpui ka hreh miah lo mahse a pa in a rawn la miau si a. Tichuan, an inawmna ngaiah khan a mi an la awm zel tih te ka fanu hnenah chuan kan zawt a, mahse Bawihtei erawh chuan, Khatah te chuan kan awm lohna a rei tawh lutuk. Hmanah an extend a, in an siam that khan in luah man chungchang velah in sawi fel tur an ti a, khami chungchangah khan inneitute leh aapi te an inhau hrep a, inneitute khan chhuak mai ro an ti a, Nu ka ngai thei lutuk che. Bawihtei pawh ka ngai lutuk a, mahse hmuh theih in ni si lo a, biak theih pawh in ni bawk si lo. Mahse nu in tan hian maw ka nau nen in tan khan ka tawngtai thin a, ka pa lah hi zu a in a, zu ruia lo haw chang te hian a chang chuan maw a ke a pheikhawk te hi phelh rawh, ka mawza kha phelh rawh a ti a, a mawza te uih thei sia, mahse phelh loh ngam a ni si lo a. Nu a chang chuan in bul lamah rawn awm ve daih hi ka chak thin. Mahse nangmahni innena awm turin min sawm ngai bawk si lo a, bakah min rawn hruai tura in rawn kal a nih loh chuan keimah in rawn kal tawp a theih dawn bawk si lo. Nu nga tinge a pa nen hian in lo inthen kher kher le? Chutah zet chuan ka fanu te chu ka leinat lutuk a, a rukin ka mittui a luang zung zung mai. A rukin ka hru mawlh mawlh a, mahse ka lungchhia a ni tih chu ka fanu chuan hre lo se ka duh si. E, Bawihte khatiang rilru an pu ngai lo. I pa a nia, i pi te an nia, i ni te, i pate te vek an nia, hmangaihtu che vek alawm an nih, chhungkua in ni a, kan hnen lamah Bawihtei awm tawh a, hei Bawihtei pawh i pi leh pu kan bulah pawh awm vak lo, i i i pi i pi seni te bulah a awm tam zawk a, tunlai phei chu engpawh ni se Pathian zarah kan dam zel anga in dam zel anga kan la inhmu dawn alawm, i nau nen pawh inhmuh hun a la her chhuak dawn. Eng pawh ni se, theihtawp chhuahin lehkha a zir la, rilru puitling takin In puitlin hunah duh duhnaah mahni a invei vah in kal theih hunah i nau nen te chuan in la inhmu dawn lutuk a, i pi te nen lam pawh i nau pawh hian rawn kal ve se, rawn hre ve in rawn hmu ve se hi ka duh a, marawh chu a ni lah a la teh bawk si a, eng pawh ni se i zirlai tha takin lo zir phawt la. Ka tih mek lai chuan ka fanu chuan, Nu, lehkha te hi maw? Zir taihmak hi ka tum ve thin a, mahse a ni lah hian min tir reng a. A paterin a nupui lah in min tir hrat bawk si. Chhungkuah hian chhiah hlawh ka nia, tirh kah ka nia maw nu? Engkim min tih tir a, a pi lah in min chhan ngai bawk si lo. A pa lah hian zan reiah pawh lo haw se min tir a. Nu pasal ka neih ve hunah chuan maw kei chu ka then ve miah lo ang. A chhan chu fate ka lo neih ve ang a, keimah ang hian ka fate awm tir ka duh lo. Ka fanu chuan a ti ta. Hreawm ka va han ti vawng vawng tak em. Ka inchhir in ban a chen a, ka lung a chhia a. Mahse, se bo hnuah se kawngkhar ang chauh, tui bo hnu a ruh theih loh an ti ang chauh kha tunah chuan kan hringnun leh kan dinhmun te chu a lo ni ta vel bawk si. Chutih lai tak chuan kan staff te an lo kal a, Bawihte ngawi rawh, hemi number hi tu number nge a? Ka fanu chuan, A pi number a nih hi, tah hian ka biak theih min biak duh chuan min rawn be thin dawn nia. Mahse, a pi in kan inbia tih a hriat chuan min hauh ka hlau bawk si a nu, ka rawn biak loh che chuan min lo be lo la, ka hman remchangah ka rawn be thin dawn che nia. Ka rawn biak loh che chuan khawngaih takin min rawn be lo hram ang che. A chhan chu maw, a pi te hian i chungchang hian an sawi thin a. Ka rilru a na ve thei lutuk, mahse nu i sawi ang khan Pathian zarah ka puitlin hunah engkim keimah hian ka ti fel vek ang. A nih leh i pa chu engtin nge nupui pawh a nei zui lo, ngaihzawng pawh a nei zui tawh lo nge? Ka fanu chuan a engtin nge khawsak pawh ka hre tawh lo. Chutiang lampang ngaihzawng a nei leh nei loh chu ka hre lo, nupui te chu nei lo ve. Umm a that chu eng pawh ni se kei pawn ka tawngtai pui reng che a, fel tak khan i lo awm ang a, a i ni te ho an lo fel vak lo nih pawhin bawihte nang chu fel tak nih tum la. I ni te fel lohna te an sualna te i pate te ho pawh ni se, i pi thleng pawhin an fel lohna leh an sualna ang kha chu entawn lo la, anmahnia thatna leh an felna lai zel kha i entawn ang a, nula fel tak puitling tak nih i tum dawn nia. Nakinah dam tein kan awm ang a, Pathianin kan nufa hoin min la hruai khawm leh ngei ngei ang, min la intawn tir leh ngei ngei ang. Engpawh ni se hei, thil buaipui tur ka nei a, kan duh kan buaipui ang e, duh tawk phawt ang, umm i remchan viau leh. Min rawn be leh thin dawn nia aw tiin phone kan dah ta. Ngawi rengin tawk fang ka ding a, ka mittui ka hru a, ngaihtuahna kal ding duh kher mai. Kan sumdawnna pawh an bul tanna lo rei ve tawh bawk a, customer kan nei tha in tunah chuan deliver tu tur thil deliver tu tur ringawt pawh hi mi 20 tha zet kan hnuaiah hian an awm ve tawh a. Tichuan staff ten min rawn ko va, kan tih tur te kan tih fel, kan en fel zawh hnuah chuan office lamah keimah room lamah thil eng eng emaw en fel ngai te en felin computer hmaah chuan thu in hna ka thawk leh mawlh mawlh a. Tichuan tlai ban dawn hunah ban dawn hun ban hun dawnah chuan Chhanhima ka room ah rawn lutin Chhanhima chuan Zan in chu dinner kan ei chhuak dawn ami? Tunlai chu kan chhuak kha tawh riau mai a tiin ka darah chuan a rawn vuan a. Ka lo en chu ehe nga ti nge? I mit chu sen deuh ram a ka hriat. Nang hi enge ngei ngaihtuah a? I i tap ami? Enge chhungkua thil thleng engemaw awm ami? I fanu ngai ami a? A reng reng a, i fanu pawh Aizawl a awmpui mai la ka tia. A buaithlak hna ka thawk thei lo min ti buai mai mai ang i ti tlat bawk si a. Tikhan amah ngai reng rengin ah. Tap hnap hian i awm leh thin bawk si a, ka tan hmuh i nuam lo nia khatiang kha Chhanhima chuan a ti zui mawlh mawlh a. A chutiang lam a ni lo, vawiin chu a u zawkin min rawn bia a, a pa te lam chanchin, chhungkua inchhung chanchin min rawn hrilh a, ka fanu ka ngaihtuah a ka khawngaih reuh lutuk a, kan in tipa chang ngial a mahse ka chang tak tak thei lo ni e, chutah a rawn kunin ka biangah chuan a rawn chuk zeuh a. Lungngai reng reng suh. Ah, bakah, innei vat ang ka ti a, nangmah i tang zel a, innei lang chuan i fate pahnih pawh hi e, kan kiangah awm se enkawl vek ila, a pawi tihna ka nei reng reng lo. Pathian zarah fa dang kan nei leh belh belh bawk ang a, anni nen. Pathian zarah tiang dinhmunah hian ka lo ding a, Pathian malsawmna ka dawng nasa em em a, i fate i anni pahnih unau hi enkawl ngai pawh ni se, engmah keimah lamah hi chuan harsatna a awm lo a. Ka chhungte lamah pawh harsatna a awm dawn lo. Kan innei anga inpuiah kan awm pawh ngai lo, kan indang nghal ang ti hian kan sumdawnna hi kan buaipui zui nghal ang a, a tul leh in lamah naupang lo enkawl tur te chu awmpuite pawh kan la anga pawina a awm miah lo a chung zawng zawng pawh chu a ti zui nghal mawlh mawlh a. Ni e, Chhanhima hi chu a fel em em a, a hming Chhanhima a nih ang chiah hian kei pawh hi min chhanhimtu tura Pathianin ka hnenah a tirh leh Pathian remruat ni hian ka pawm hmiah a, min zah thiamin min hmangaihin min ngaihsakin min duat thiam em em a, ka tan pawh hian a zahawm. Ani hi ka nulat lai te khan lo tawng tawh zawk ila tha tur a nia tih mai mai te hi tun hnuah hian ka ngaihtuah fo thin a. Aizawl lamah ka hna avangin ka nutei te ka bel a, ka fanu te zawk nen pawh video call velah kan in bia a kan inhmu a nih loh hi chuan a takah phei chuan kan inhmu lo rei thin khawp mai. Kar khat hnuah ka fanu bawk chuan min rawn be leh a, Pawite engtinge ka number te nei a? tiin kan lo zawt a, ani chuan I thiannu a nu Mawiteiin i nu number ka nei i nu nen kan inbe thin a tia ka zawt a, mahse hetianga ka rawn biak thin che hi a pa pawhin a hre miah lo a, a pa pawh hian a hriat vaih chuan nu a thinrim dawn a, mahse hei a pi a dam lo a tunlai chu school pawh ka kal thei lo a pi dam lo ka awmpui a. Aw enga tinge a, i ni ten awm ve reng sia, i i paterin a nupui te pawh an awm sia i nutei te pawh, chung ho chuan an buaipui lo ami? A, a nu, an buaipui peih lo, ka hrethiam lo, kan chhungkua hi maw, tumah hi kan inngaihsak vak ngai lo, a pi pawh hi keimah hian ka ngaihsak deuh ber a, amah in kei pawh hi min ngaihsak ve deuh ber a. A paterina nupui te chu an fate an harh lutuk a an sual bawk sia a awmpui a chuan ani pawh a fanu nen an inawm a room ah hian awm deuh reng a thil an ei a an chhuak a bak chu an lo haw leh a he ani chuan inni chu va hausa ta awm ve ah a hausak pawh ka hre chuang lo a mahse ka hre lo naute pa in pawisa a pe thin aniang ka ring ka fanu chuan a ti a ani lei pa chu zu chu a la inchho zel tihna ami ah zantin nitin chuan a rui chuang lo a. Mahse, a tam zawkah hian a rui thin a, lehlamah chuan maw nu, a pa nen in lo inthen hi chu nangma tan chuan a nuam zawk ang. Heti ang, zu rui thin reng ringawt mai hi chu kei chu pasalah ka nei ve dawn lo hrim hrim. I pi chu eng nge na reng reng a? Kan lo ti a ka fanu chuan ka hre lo, a khuh a, a khuh vak vak a. Ehe, a khuhna rei tawh em? Rei ve tawh ang reng. Damdawi te eia chang chuan a ziah awm ve leh deuh thin a, mahse a chang hian a lo awm leh thin a, chuan a chang chuan a khua te a sik thin bawk a. Uhum, damdawi inah te an kal lo mi? An in test lem lo em ni a? Ka hre lo nu chutiang lampang engmah kei chuan ka hre ve lo, inah hian keimah ka buaipui a chu chu ni mai. Umm, a that chu eng pawh ni se ka lo tawngtai pui dawn cheu nia. Remchanga i nu Mawitei phone atangin video call in min rawn bia la, inhmuh te pawh chak awm alawm. Ka fanu chuan, Nia, nu ka chak lutuk a mahse. Ka inthlahrung ve deuh a mi phone atanga tih hi a pi phone ah chuan video call a tih ve theih bawk si lo a inthlahrung suh inthlahrung suh i ni mawi table ah sawi ila a rawn tih sak mai ang che kei pawn ka hmu chak che lo ka tih mek lai chuan bawihte chu tun emaw ni a rawn ko a a nu chu min ko tlat mai remchangah ka rawn be leh dawn che nia tiin kan inbiakna kan ti tawp leh ta chhungte min remtihpui loh em em mai pasal ah ka nei a. Ka nei fuh chho viau dawn e, mi rem tihpui lo a, mahse a tha viau dawn e, tia ka inchhuan chhoh ve leh. Hmingthanmawia pawh ka chhuan rilruk chhoh ve em em lai takin kan nupa karah harsatna rawn thlengin hetiang hian nupa kan lo inthen ta a, fate pawh awm hrangin ka fanu ngei pawhin nu hmangaihna pawh dawng mumal lovin tiang hian min han awm hran san hi chu a rilru nat thlak ka ti a, mahse keimah tihsual Ka thu awih loh rah vek a ni bawk si. Chuvang te chuan ani chhanhima pawh hi han neih leh ka hre em em na chhan chu. A chhan chu inngaihzawn lai hi chuan tute mai pawh hian zia hi kan thup a, kan felin kan tha em em vek a. Mahse inneih hnuah hian mi za tak tak a lo lang a, khatah tak khan nupa te pawh kan intithiam lo thin a. Ani nen pawh kum khat zet chu tihian kan inzui ve tawh a, engemaw chunah chuan ka zir chiang nasa a, ka hre chiang ve thawkhat viau tawh a, Hmingthanmawia nen chuan an mizia hrim hrim pawh lehlamah chuan an inang chiah lo, ani hi chu a taima em em a, chutih laiin hmeichhia te keimah kher lo pawh kan office a kan hna thawk ve tu hmeichhe dang te pawh hi a zah thiamin a ngaihsak thiam em em a, han innei ta pawh ni ila ani hi chu. Ka ti sual lo ang em aw tih a ngaihtuahna han hman vang vang chang te pawh ka nei thin a, mahse innei tura thutlukna tak erawh hi chu ka hrethiam chiah lo siam harsa ka ti a ni. Tlai khat chu Pu ber Chhanhima chuan staff meeting a ko a, kan han meeting a, hma kan sawnna te leh kan staff ho te thawhrim zia te engkim mai an sawi dap dap a, chang leh kut te kan han beng ho dar dar a, chumi tum chuan Chhanhima chuan Kan staff zawng zawng te hnenah chuan bonus an vaiin cheng 200 theuh a pe a. Chhungkua in enkawlna tha tak puitling tak chhungkua atanga chawr chhuak a ni bawk a, staff ho te hetiang zo zai hi kan nei chung hian enkawl dan te hi a thiam em em a, tumah hi an vui em em pawh hi ka hre ngai lo, marawh chu mi zawng zawng hi 100% a tih lawm thak thak hi chu thil harsa a ni a, ah eng emaw changa lungawi lo a keimahni hnen atanga han bang tawk te pawh an awm ve thin tho a, marawh chu a tlangpui thuah hian. Chhanhima chu a puitlingin staff te mi chi hrang hrang enkawl dan a thiam ka ti thin khawp mai. Amah atang hian inzir tur tam tak ka neiin thil tam tak pawh ka inzir chhuak tawh bawk a. Tichuan Chhanhima chuan eng pawh ni se hei umm delivery boy tur ang chi ah hi mi panga atanga sawm vel tal chu kan lak belh leh ngai dawn a. Eng pawh ni se advertisement lo siam ula tichuan a rang thei ang berin interview kan lak a. Hna kan lak fel a, kan sumdawnna hi kan tih zoh zel a ngai dawn a. Aizawlah tunah chuan ti hian kan inzar pharh nasa tawh a, Mizorama district dangah Lunglei, Champhai tih ah te ah Kolasib ah mit thlengin district hrang hrang hrangah hian inzar pharh a, hetiang hian indin chhoh zel hi ka duh dan ka tum dan a ni a. Nangni ho hi ka tan inhluin in tangkai, inzavai hian in mi support in mi support na ka mamawh zel dawn a. Chuvangin engpawh ni se advertisement lo chhuah ula tichuan a rang thei ang berin interview kan la dawn nia a ti a. Tichuan advertisement te kan han chhuah a, advertisement kan chhuah atanga ni thum ni chu interview hun tur a ni a. Interview pawh chhanhimah chuan a la mai turah ka ngai a, mahse phai lamah zin a ngaih tak thut avangin engpawh ni se nangmah lo hmachhawn la. Ah i lo la fel vek ang a, i lak ang ang kha chu kei chuan an tha ka ti vek. Pathian zarah ah fimkhur tak hian fel tak hian kan mi chhawr te pawh hi enkawl in treat ila, misual tak pawh hi rawn interview in lo la fuh palh pawh ni ila, keimahni ah hi chuan an sual lovang, Pathian hian min hmangaih a, engkimah hian Pathianin min veng zel a, chuvang i lak ang ang kha tumah i hi lovin ka pawm vek dawn ka sawisel dawn lo a ti a, ka inthlahrung viau nain. Mahse zin bo dawn si avangin ka lak loh theih a ni si lo. Tichuan interview lak hun ni chu a lo thleng a. Interview te kan han la a. Chutia interview kan laknaah chuan keimah chauhin ka la lo a. Interview tura rawn kal an that hnem deuh avangin mi pathum lai interview kan la a. Tichuan kei interview kan laknaah a sir berah ka thu a. Sir lehlam bera thu Sangzuala hnenah chuan kum tam tak hnuah kan office-ah Ka pasal hming than mawi ang em mai chu delivery hna thawk turin a rawn interview ve ta tlat mai. Chutia ka hmu chiah mai chu ka thin a va han rim thar tak em. Ka pheikhawk chhip zum a taksa a tlum pawk khawp a, han chhuih vak chu ka van chak tak. Mahse hrehawm tawp khawk a, ka siam ve hunah chauh ka inhriat tir ang ka ti rilru ta zawk. Tichuan, kan thianpa ti mai la aw, kan staff pa hnenah chuan message ka va thawn a, ka pa kha i lak ngei angai nia aw ka va ti a, mak tih hmel deuhin engah maw i hmelhriat a mi a rawn ti a, aw ka hmelhriat a nih kha, nakinah ka la hrilh dawn che nia ka ti a, ani chuan umm. A kan kan la fel ange kan select fel ange ani pawh chu a ti ve ta mai a. Tichuan interview te kan la fel vek a, mi pariat mi 13 14 vel zet 14 zet an rawn interview a, chu zingah chuan mi pariat kan select chhuak a. Tlai lamah chuan kan ban dawn a, ka thianpa chuan eng nge ni kha pa kha engtia inchung engtia hmelhriat nge ni a, amah kha a naupang chhe zawk zawk tawh bawk si lo a. Nang hi i ex te hi alo ni lo maw tiin min fiam a, ex ni lo ve, ngaihzawng ex satliah ni lovin aw ni lo ve ti ila a ni zawk ang chu, ngaihzawng ex satliah ni lovin ka fanu te pa a nih kha ka ti chiah mai chu mak a ti khawp mai. Ehe a nih te chuan nia mak i ti ngawt ang, midang zawng zawng pawh hian hre ta se mak an ti ngawt ang a, Pu ber phei chuan hria se mak a ti viau leh zual ang, mahse thawk ve se ka duh. Tiin kan chanchin kan inneih lai leh kan inthen dan chanchin te engkim zawng zawng chu detail lutuk chuan ka hrilh lo nain a tlangpui chu kan hrilh thuak thuak a. Lute i vawn lo tuar nasa em i lo puitling zawk hle mai a, chutiang te chu a tu hmeichhia mahin an tuar theiin ka ring lo an ngaidam thei bikin ka ring lo. Eng pawh ni se tunah chuan a chungah sualna emaw thatna emaw eng pawh ni se. Lantir duhna rilru thinlung i lo pawh nih pawhin i lantir theihna chance a lo awm ta a, Pathian remruat tak te pawh a ni maithei asin. Eng pawh ni rawh se, i duh ang thal chuna chungah chuan han che ve vel tawh ta che. Tunah chuan pi ber i nihna office ah ngei mai staff ni turin a rawn interview ve ta si a. Pi ber han inti em em te chu a ka lo ti a, Aw, pi ber chu i ni mai tawh lo ami tunah te chuan kan vai hian pi ber kan ti vek tawh che alawm ti ni pawh chu a nui zui a. Nia, lehlamah chuan a Pathian remruat te pawh a ni ang, ka hre lo le engpawh ni se han thawk ve zel phawt mai se la. Tichuan ka pasal hming Thanmawia pawh delivery boy ni tura a rawn thawh hnu thla a la tling lo tihah chuan meeting kan nei a staff zawng zawng te nen. Chutah chuan meeting chu keiman kan conduct a. Mahse, hmai tuamna mask vuah tlat chung chuan kan conduct a, incentive a thawk thar ho hnenah chuan an dawn tur thu te kan han sawi dan dan a. Mahse, Hmingthanmawia bik chu incentive a dawn ve loh tur thu ka sawi chu rang fahran a rawn ding chhuakin, Pi ber ngati nge a, midang zawng zawngin incentive an dawng a, engati nge kei hian ka dawn ve theih lohna chhan? Dawn ve theih lohna chhan i nei a nih i nei a nih loh chuan i dawng ve tur a ni a, mahse i dawng ve dawn lo a nih chuan dawn ve loh dawn ve theih lohna chhan i nei tihna a ni mai. Hei kan company hi kan dinna rei ve tawh a, staff nang lo pawh heti zo zai hi an awm a, heng zingah hian a changin incentive dawng an awm a, dawng lo an awm a, i dawn loh chuan i insiam that anga i enfiahna tur i nei tihna a ni mai ka ti a, a thiante a bula thu te chuan An lo khap ve bawk a, tichuan ni pawh inbengdaiin a thu ve leh ta. Chumi kan meeting nei zo chu inthiarna washroom ah ka lut a, ka chhuak leh chiah chu Hmingthanmawia phone be chunga rawn kalin min hmu deuh hmu lo deuh nge ni pawh ka hre chiah lo, min rawn su deuh sawk mai. Chutah ka thinrim laklawh lutuk. Amah lo huat sa, ngei sa lutuk bawk si nen. Chutianga min hmu reng deuh, min hmu ve reng nia ka hriat laia min hmu lo ang hmiah a, min han su her lawp mai chu. Ka thinrim lutuk chuan a hmaiah chuan ka beng ta thuai mai. I va han zak lo ve a, he office ah hian eng dinhmun ang nge ka din a? Nang eng dinhmun ang nge i din pawh i hria a? Chutih lai karah engati nge khatiang khan phone hmang chungin i kal a? Min hmu lo mi? I meng ve kuau a ni lo mi? Chutah Hmingthanmawia chuan, Pi ber, ka tih palh lutuk. Min ngaidam rawh ka tih palh lutuk. A reng reng a, Zurim te chu i la nam leh nghal e lo a, ka ti zui khang khang mai. Pi ber, nizan lama mi tawh nia, vawiin chhun lamah chuan chhun lamah chuan ka in ngai lo chhunah chuan khawngaih takin ka chungah action la lo hram rawh. Tunah hian ka nu damdawi inah kan enkawl a. Ka nu innatna khirh khan tak mai a vei a, ka dinhmun pawh a tha lo viau a ni awm a, nichina phone a kan inbiak pawh kha ka nu chungchang kan sawi vang a nia, ka rilru leh ngaihtuahna a lo kal bing lutuk a ni, khawngaih takin min hrethiam hram rawh, naktukah chuan Zurim pawh ka rawn nam tawh lo ang, a ti zui nghal mawlh mawlh a, tun hnuah chuan fimkhur la, i kalna en tha tawh ang che. Khatiang khan vawi khat mah, keimah kher lo pawh i su tawh tur a ni lo. Ka ti zui a, tichuan ka kalsan ta. Anni delivery boy te hi chuan kan hming te an hre lo va, office ah direct in an rawn kal ngai lo bawk a. Hetianga staff meeting kan neih ah ni lo hi chuan anni nen hian inhmuhna kan neih khat avangin ani erawh hi chuan min hriat theihna tur a awm lo bawk a. Office lamah chuan keipawh ka fimkhur a, mask ka vuah deuh hram hram thin bawk nen. Chumi tum pawh chuan mask ka lo vuah hlauh chu ka ti fuh khawp mai. Ka fanu pawhin min rawn be tawh miah lo chanchin engmah rawn sawi ngai tawh lo va. A pi chu damdawi inah hospital ah an lo awmpui a, chutiang a nih chuan amah bawk chuan a awmpui awm sia tih mai mai te chu tlai kan ban hnuah inah chuan ka ngaihtuah zui mai mai a. A te zawk Bawihtei thleng pawhin ka ngaihtuah kai a, Bawihtei phei chu mumal hian A pa te lam nen hian inhmuhna a nei tawh lo hrim hrim a, kan inthen khan a la te bawk si nen. Nu leh pa inthen kara a fahrah a seilen hrehawm dan tur zia te pawh chu ka ngaihtuah a, ka ni chu Pathian zarah nu leh pa ten tha taka an enkawl seilen kan ni a, mahse tunah kan hun a lo thleng ve a, keini erawh chu tihian inthenin inhrangah kan awm a, kan fate pawh lak hran niin Unau piang hmun pawh inhmuh mumal pawh nei tawh lovin ti hian hun hran a enkawl a, an seilenna tih hran a ngai ta si a. Zan ka mutnaah te chuan ka fate chungchang ka ngaihtuah a, ka mittui a luang ngiai ngiai a. Mahse Hmingthanmawia nen insuihzawm leh a inlei leh tur lampang ang zawng hi chuan engti kawng mahin ka ngaihtuah thei tawh loh hrim hrim a. Ngaidam hi vawi sang sawm pawh min dil mah se, kei chuan ka ngaidam thei tawh dawn lo. Chutih lai karah ka fate erawh hi chu ka ngaihtuah ve reng mai, ka khawngaihin ka lainat thin a. Anmahni ka fate avang erawh hi chuan tun hma hun khang kum nga liam ta chhung zawng pawh khan. Ka mittui pawh a tla fo thin a, mahse, ka tih theih tawk an tan Pathian hnenah ka tawngtai a, Pathianin min venhim sak anga dam tein an sei lian anga an puitlin hunah duh duh a khawiah pawh mahnia kal thei vei thei an nih hunah an la intawngin an la inhmuh anga u leh nau na nana chu Chutianga seilen dun loh avanga inngainat loh leh khatiang kha a awm dawn chuang hleinem tih hian ka inhnem ve mai thin. Zirtawp ni a ni a, office lamah Chhanhima nen thil tih en fel ngai buaipui ngai en fel ti felin room ah kan awm dun a. Chhun thingpui indawnah chuan kan staff pa kan thianpa interview kan lak ni a Hmingthanmawia lo interview tu ngei mai kha a rawn lut a, chutah a ni lah chu thil dang an ti ti a sawi karah chuan kan staff te zingah hian mi pawimawh em em vip kan nei tel ania aw a rawn ti chhuak a, ka mitmengin ka lo signal vat a mahse a ni lah in engah mah ngai duh tawh si lo, chutah Chhanhima chuan enge in thusawi awmzia chu ka van hrethiam lo ve a a rawn ti deuh ha a. A, a ti ve mai mai nih kha chutiangin vip hran pa tu nge? Vip eng vai ngen awm ngawt anga kei erawh chuan ka lo ti a, thup ka lo tum ve a ni. Mahse, kan thiana lah sawi a chak zek zek a ni tawh ang, a ni a sawi a chak zek zek tawh a ni ang chu. A, englo nia. Pi hi chuan sawi ngam dawn lo a, engtikah mah sawi duh dawn lo mahse kan hrilh duh mai mai che chu tiin Hmingthanmawia chungchang chu a sawi chhuak ta vek mai. Chutah Chhanhima chuan, Kai aw, chutiang helai a rawn thawk ve ni maw? A that loh chu engkim ka hriatpui vek tawh bawk a, ka hmangaih em em thinlungna leh rilruna a lo siam a. Vawi tam tak mittui tlak tirtu hi chutianga kan office ah kan hnuaiah kan staff anga rawn awm ve te nih ngat te chuan duh duh a tikawi theitu chu amah hi nia ka duh tak. I duh ang angin i duh dan danin a chungah che vel la, kei chu ka inrawlh dawn lo reng reng. Khati ang misual leh mi rilru chhe lutuk kha chu e, a chungah zah ngaihna lantir vak pawh a tulna a awm hleinem. Ani chuan hmanni meeting a incentive i dawn tir lohna chhan kha chung vel vang chu a mi. Chhanhima chuan a ti a, A, chutiang lampang vang ni lo ve, kha kha chu thil dang vang a nia, chutianga a ni a nih avanga incentive va dawn loh tir leh kha tih ang zawnga hma lak te kha chu ka duh reng reng lo, kha kha chu amah a service, a performance a tha lo a, chuvanga incentive pe lo mai ka nia. Chutah Chhanhima chuan a nih leh a performance lo tha se emaw? Nangmah lamah pawh fel chho lo fel chho leh viau ta se la. Ang ti ngei tih ang, kei hi sirah min hnawlin chu fate pa na nana chu i pawm leh thei mai lo maw chutiang helaiah i hmuh phak mai a rawn awm leh takah chuan Chhanhima chuan a ti a. Ka nui ta hak a, Ka rawn hrilh ang che u, in thian dawn hian lo ngaithla rawh u. Ka hnenah hian ngaihdam hi vawi sangsawm pawh min dilin tuifinriat hi dawt kang vek khawpin inphah hnuai pawh ni se la. Engti kawng mahin ka ngaidam tawh dawn lo a, a hnena kir leh tih vel tih lampang phei te chu e a teuh hian a teuh lo lutuk. Tunah hian ka rilru a awm ber chu thinlungna leh rilru na taka siam ve hi ka chak a, mahse chutiang lampang rilru put pawh chu tunah tak hi chuan a fuh chiah ngem tih ka ngaihtuah chhan chu a nu Bawitei te pi damdawi inah an enkawl a an awmpui a, sum leh paiah duangin indaih lo deuh a nih hmel a, chung vanga heng hna te pawh a rawn thawk ve a, rawn interview ve lawp lawp te pawh a nih hmel a. Chhanhima chuan, E chu, i nu hlui a lo ni ve si a, chutiang chu damdawi inah te pawh chuan kan ve zawk te pawh van tha ve, ka kan lo vang, ka kanna chhan tur ka hre lo e, khatianga a nih nen chhanhima chhanhima nen aw ka tihsual chhanhima kan tih chu tiin ka nui a ni pawh chuan lo nui ve. Chhanhima zawk chuan i rilruah hian ka khat liam tawh lutuk a, chuvang a nih kha, ka hrethiam lutuk che, sawi rawh sawi rawh a lo ti nghal bawrh bawrh a. Mingthanmawi nen khatiang khawpa kan buai chung pawh khan ka nute chuan engtin mah ka thlavang hauhin tawngkam khat pawh chhak chhuak hleinem. Chuvangin tunah pawh damdawi inah pawh Awm se thi chhawngin let reng pawh ni se, ka va buaipuina chhan tur ka hre lo ve. Ka fanu erawh chuan a buaipui leh ngei ang ka ring. A maute leh a fanu te chuan an buaipui leh peih tawp nang ka ti a. Chhanhima chuan an va mak ve mawle an chhungkua chu le chutiang ringawt mai te chu chu reng vanga neih peih tawh lo a ka chhuahsan hmak ni. Ani leh khatiangin inthen hnuah khan engmah ngaihdam indil leh khatiang kha a rawn awm zui miah lo tihna mi a. Awm zui pawh ka hre lo, a a naute khan mipa naute khan min rawn bia a, a nau hi rawih theih thil ti thin a nia, an ngaih loh em em mai, mahse ka nu erawh chuan a duat em em a nia, a ka chuan min rawn bia a, lo hrethiam hram hram rawh ngaidam rawh tia. Tin, a pu, a nu u pawh khan min rawn be a. Mahse, ngaihdam thu pawh ka sawi chuang lo a, ngaihdam loh thu pawh ka sawi chuang lo a. Kan inthen tawh a, ka chungchang engmah rawn ngaihtuah buai duh tawh suh u. A, tikhan tha takin lo awm sela, kei pawh tunah chuan zalenin tha takin ka awm tawh a, hma lam panin ani pawh kal sela kei pawh kal ka duh a tiin tha te tein ka lo sawi ringawt a, ka tia chhan hima chuan. Kan thiana chu thil tih tur pawimawh sawiin a tir chhuak ta daih a, kan thianpa kan thawhpui pa kan room atanga chhuah tak hnuah chuan Chhanhima chuan, Ka hrethiam che. Tuna i sawi in report leh lai pawh khan i chhungrilah khan na a la awm a ni tih ka hmu theiin ka hre thei asin. A chhan chu maw, i thinlung kha ka chhiar thei tlat a ni. A chhan chu ka hmangaih che leh ka duh em che vang hian nuthlawi i nih hi ka tan chuan i hlutna ti neptu a tling chuang lo a. Khang i hliam zawng zawng te, i thinlunga ser awm te, tih reh sak che i hliam te tuam dam sak a. Hmangaihna zawng zawng nena enkawl che a, hringnun hlim taka he damchhung ni chhiar tir che hi kei chuan ka duhthusam ber a ni a. Chuvangin tunah pawh helai a rawn thawk ve nih leh a nu chungchang pawh ni sela, ka tiang khan kan Mawikaiah kan thiana kha awm ve se kan sawi ve mai mai nih kha. Eng pawh ti la, engtin pawn awm la. Kei chuan i thutlukna piang kha ka thlawp dawn che, i lamah ka tang reng a, i kiangah ka ding zel ang, chu chu i hre tlat dawn nia, i hre reng dawn nia, tiin ka thutna atang chuan dimte a min kai thoin kan han indinchilh takah chuan office chhungah chuan midang tum an awm ve lo bawk a, kan in fawp ta vawng vawng mai. A tuk lamah chuan Bawihteiin a pi a awmpui leh ngei ka ring bawk si. Ka ngaihtuah a, amah ka phone ngam bawk si lo a. Ka thiannu Mawitei ka phone a, a ni lah in damdawi in lamah an awm daih sia, an chanchin ka hre lo, Aizawl lamah an nia an awm a, a ti a. Ehe, Aizawl damdawi inah maw an awm? Khawi damdawi inah nge ni ang? A nih chuan hei keipawh Aizawlah ka awm ve sia, hmuh te pawh va hmu vei lova a that chu ka ti a Mawitei chuan engpawh ni se an awmna damdawi in ka lo zawt dawn nia. a lo ti a. Tichuan, Mawitei chuan tlai lamah an damdawi in awmna te pawh min rawn hrilh a, hna kan thawh banah tlai lamah chuan an awmna damdawi in lamah chuan khawnge eng pawh ni se ka fanu vang tal pawhin tiin kal turin ka inbuatsaih ve a, Chhanhima hnenah phei chuan ka hrilh duh chuang lo. Tichuan damdawi in lam pan chuan ka chhuak nal nal a. Damdawiin ka thleng an awmna uat ka va thleng chu ka fanu chuan a pi chu a kut a lo mah sak a, midang pawn awm ve turah ka ngaih laiin mahse tumah reng reng an kiangah chuan a awm ve lo. Engtinge ka fanu chu ka biak thei ang? A pi lah chu a meng kur mai bawk si a, a pi kiangah a pi bulah chuan va kal hnaih ka duh lo. Dik tak chuan hun hei zozai liam tawh mahsela ka nu ka chunga rilru chhiat zia te, Hmingthanmawia u te, farnu te, ka chunga rilru an put chhiat zia te, engkim mai kha ka ngaihtuahnaah hian a la ti thei lo, a la thar sur reng mai bawk si. Tichuan nakinah chuan damdawi ina thawk mipa pakhat chu room lamah chuan a lut dawn, tah chuan ka fanu chu min lo kohchak lawk teh ka han ti a, Bawihtei chu pawnah chuan a rawn chhuak ta. Bawihtei pawnah a rawn chhuak a, hmun leh hmunah kan han inhmu zet mai chu. Kum nga zet liam hnuah kan van hlim dun tak em? Mahse hlim viau e ti lovin ani pawh a mittui a tla a, kei pawh ka mittui a tla a, kan inpawm vawng vawng mai. Chutah ka fanu chuan, Nu engtin nge i lo kal thei a? Inchhungah lo lut ve la, a pi pawh rawn bia in rawn hmu ve la. Aih, ka duh lo baihte. I pi hi ka be duh lova, ka hmu duh bawk hek lo. Nangmah vang liau liau a ni helai hmunah hian ka rawn kal ni. I pi chu ka ngaihtuah ve tho, a tan pawh ka tawngtai sak e. Mahse ka biaka ka hmuh hnaih kher hi a tulna ka hre lo. Chutah ka fanu chuan, Nu, nizanah chuan maw? A pi nen khan kan ti ti a. A pi chuan, I nu chungah te khan ah ka lo sual lutuk a, nangni unau pawh ti hian hei leh chen hi a liam tawh a, hmuh pawh inhmu lovin in awm phah bawk si a. I nu leh i pa inthen kher kher hi chu a pawi ngawt mai. A ti ve niap niap asin, ka fanu chuan a ti a. Lo ti mai mai rawh se. Chutiang pawhin ti mah se, ka biak na tur ka hre lo a, ka hmuh hnaihna tur ka hre chuang lo. Eng pawh ni se nangmah chu i tha maw bawihte? Engtinge i zir lai? A nu, school ka kal chhunzawm tawh lo mai te hian a pi buaipui a ngai sia, ka fanu in ti chiah chu. Ka rilru van na tak em? I pi buaipui a ngaih vangin sikul an kal chhunzawm tir tawh lo che a maw? Kan ti a, ka fanu chuan kal chhunzawm tir tawh lo nu. A, a pawi lo, ti hian a pi ka buaipui ang a, a dam that leh hunah ka kal chhunzawm thei leh ka kal chhunzawm leh anga ni mai, a ti ve leh mai a. A ni leh i pa engtin nge? A pa chu a pute hnenah a awm a, a riak a, tikhan hna a thawh loh karin. A rawn kal zauh zauh a, zan lamah te rawn kal a, zingah te rawn kal thin a. A nih leh i pa chuan zu a in zel nge? A, tunlai chu a in ngai vak tawh lo. Ani pawh hi a inchhir ve deuhin ka hria. Mahse nangmah chungchang hi chu ka bulah chuan a sawi chiah lo. Mahse tunlai chu awmdanah hian a inchhir ve deuhin ka hria. Ka fanuin a tih mawlh mawlh laiin damdawi in bathlar tawp lamah chuan Hmingthanmawi rawn kal ka hmu a. Ehe Bawihte, saw i pa lo kal tlat mai, eng pawh ni sela. Ni dangah remchang lamah inhmuh leh kan tum dawn nia. I pa nena inhmuh ka duh lo a, i pa biak ka duh lo. Ka ti a, ka fanu nen chuan inthlahlel tak chungin Chengzanga kutah chuan ka hmeh bel chawt chawt a tichuan a pa rawn thlen hnaih hma chuan ka kalsan ta. Zan lamah zan dar 10 leh chanve velah ka phone a ri a, kan en chu Bawihtei lo ni a, chutah Bawihtei chuan a nu vawiinah khan a pa khan a hmu hman lo che maw ka ti a, a lo hmu hman reng che a, i pa khan min hmu a maw min hria a maw ka ti vat a. Ah chutiangin i hmel leh khatiang lampangah a hmu che in a chiang pawh a ni lo a, mahse tunge i biak kha tunge a ti a min zawt a, bakah tunlai chho chu amah a inchhir ve deuh bawk si nia ka hriat avangin leh nangmahni inkar atan te pawh a that zawk ka rin vangin a nu nih kha a pi rawn kan a min rawn kan a tih khan ka lo sawi ve mai bawk sia. Chuan engtin nge i pa chuan a ti che a? Ka ti vat a Bawihtei chu a ngawi deuh vang vang a, nakin deuhah chuan ṭah chhuak insum hram hram tih hriat tak hian ka fanu chuan vawi khat mah i nu kha lo be tawh reng reng suang che, engtin nge helaiah kan awm tih pawh hriat chuan ani leh i pa chuan kut te thlak chu tihna em ni? Kan lo ti leh thuai a, ka fanu chuan ka bengah min pawh sak a, vawi khat mah i nu i hmu tawh lo ang, i be tawh lo ang tiin sawi rawh min ti a, khawi hmunah maw damdawi inah khan maw? Aw nu, damdawi inah bathlar ah, mahse zan a ni tawh a, midang an awm ve vak tawh lo a. Chutia min tih tak avang chuan a pa min ngaidam rawh. Ui khat mah a nu ka be tawh lo ang, ka hmu tawh lo ang. Ka hre lo engtin nge damdawi inah kan awm tih a hriat, amah in a lo kal ve tawp a, keima'n ka ko a ni miah lo a nia aw, ka ti a. Tiang chuan keimah nen in inbia tih a hriat avangin i pa chu ni bengah a pawhsak che emaw? Lo ngawi tak rawh se. Ming Thanmawia chu a chak lo ang Bawihte, lo lungai reng reng suh. Eng pawh ni se, i pi chu ni e, i te lai atanga enkawl tu ber che a ni bawk si a, tikhan lo enkawl ve phawt mai la, i pi a dam that hunah a maw? A, lo dam tha lo palh a nih pawhin ngawi teh, kan hnen lamah i awm theih dan tur ka rawn ngaihtuah dawn nia. Chutah ka fanu chuan, Ni e nu, a pi hi a la dam chhung hi chuan a pi bulah awm hi ka duh bawk sia. A chhan chu ka tet lai khan amah hi min buaipui tu ber a ni bawk si a, ka chungah hi chuan a pi hi maw a fel ve lutuk a, sawiselna tur vak ka hre lo. Mahse nu, a pa leh a ni te ho, a pate te a nutei tih vel ho hi ka kham ve thin lutuk a, midang vang zawk hian ania inhnen lama awm pawh hi ka chak thin a, mahse nu min ngaihtuah suh aw, ka tha ania tiin Ṭah chhuak insum tih hriat tak chuan ka fanu chuan a sawi chhunzawm zel a, ka va han lainat tak em. Chhanhima phone a rawn kal avangin Bawihte eng pawh ni se hei, kan pu phone a rawn kal tlat mai a kan bia ange, ni dangah kan la inbi leh dawn nia, lo lungngai reng reng suh. Chuan ni dangah chuan kei pawh ka rawn kal tawh lovang, ani lah in min lo hmu hman kher kher bawk si a, i tawrh phah a, a pawi ka ti tak zet, keimah tihsual a ni. Ka ti a, ka fanu chuan, Nu, i tihsual engmah a awm lo. Pawi ti duh miah suh khatiang mai mai nu a pawi lo. Mahse nangmah nen kan inhmuh phah a, kei chu ka hlim veng veng asin. Ni dangah pawh kan inhmuh theih hun te chu la her chhuak dawn lutuk nu. Phone in keima'n ka rawn bia cheng a, a rukin i lo kal leh dawn nia. I pi hnenah pawh khan ka rawn kal tih sawi miah suh aw. Ka ti a, ka fanu chuan, Ka sawi dawn lo. Ti a ti chuan rei inbe zui lovin kan inbiakna kan ti tawp ta. Ka thin ava han rim tak em Hmingthanmawi a han khawsak dan mai mai chu. Office lamah kan hnuaiah a thawkin a pi ka ni tih lah a hre der mang si lo. Office lamah hian a chungah hian ka sual ka chhuah vak mai dawn em mawni le aw tih thleng te chuan ngaihtuah a zui rauh rauh mai. Tichuan chhanhima nen kan inbia a, keimahni inkar thu te leh kan office lam kan sumdawnna lam chungchang sawiin Kan titi phul zui ta luai a, ka chhungrila ka thin tawt leh thin rim lutuk pawh chu a ni, min hmangaih em em tu leh kei pawna ka hmangaih nena han inbiak takah chuan a zia awm chho ve lehin ka thawl chho ve leh ta. A tuk lamah chuan office ah ka awm a, phone complain a rawn kal a, kan lo chhang a, chutah rawn complain tu chuan in delivery boy hi min rawn thil min rawn deliver tu hi biak a hrehawm lutuk a. A hlim hmel hmuh tur a awm ngai si lo, a vin hluk hluk reng a. Ani lo hi min rawn bialtu tur dang an awm thei hram ang em khawngaih takin min bialtu hi min rawn thlak sak thei ang em? tiin mi pathum laiin a rawn complain a, an complain a lah chu Hmingthanmawia vek a lo ni bawk si. Ka sa ta phat mai. Umm, hei ngei hi nih hi hun tha chu. Tlaiah lo kir rawh se office ah. A va han chak dawn lo tak em? Hmingthanmawi, i chak dawn lo lutuk. Rawn kir thuai ang che office ah hian. Tiin ka thinrim lutuk chu kut hum ruhin ka inseh ruh ta teuh mai. Awle, ka ti zawng ka tun chapter atana kan ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta a, min lo ngaithla tute in zavaiin lawmthu ka rawn sawi a. Ka rawn chawl leh zeuh a, min lo hrethiam hram ka beisei a. Hei a chang chuan a han inawm ve thin lutuk a maw, chuvangin han chawlh zeuh rilru han tih thawl a, han hahdam te hi chak nei lo awm ve thin a, umm engpawh ni se kan chawl leh tawh lo ang, kan tum ang chawlh leh tawh lo aw, umm inzavai chungah ka lawm em em a, hun hman nuam vek ule. Changkhua tlaiin mahten ka be kan run ngui li leh a, awmkhua a har suih lung a leng e. Laikhum thlen em mahten ka be ka riang lua em mai. Min hnem thiam reng hi an awm si lo. Nang ngei vang hian e zan mu reng ka chhing thei lo asin. Ka di ka par mawi te. In then lawng aw tia kan in ngen tawn lai ni le. Nang chauh tia buan ang pawm lai te. Run hun len dun kan tiam lai ni leh hun zawng pek a. Tham ral mai an ka phal thei si lo. Nang ngei vang hian e zan mu reng ka chhing thei lo asin ka di ka par mawi te. Awm khua harin ka han fang leh hmana kan su lo. A tlang a mual mah a dang si lo. Suihlung mu hnu a kai tho ve lung a leng em mai. Luaithli ka nul ka tuar zo lo ve. Aw le dam takin tin ka thlah mai nang che aw. Fanau mal tluan chawiin leng nga. Hlim lai par tlan a dam chung ni tawi te chhiar dunin Khuanun malsawm in veng cheu rawh se. Nang ngei vang hian e Zan mu reng ka chhing thei lo asin, ka di ka par.